Ole masa in tunjuma chuan video monetize tan kan ron ti chuak do na mun takin in lo enanga video upload mek tele channel siam thar ti ta na sha tur poi mo tak tak te kan ron ti chuak do na ni engte in lo chang kai pui kan be se ya uluk tak in lo thlira in lo man chang kai nge kan du sak tak me me chewa chu masa in karon soi masa ni YouTube studio ilu tanga hian chuan helai achung bera dashboard ti aveilam sir bera hian itilenga chuan videos ti hian ilu tanga tinan tuna videos hoi chu kamon tais vek to ta asen tinan I video upload thar ang chi ka lo om ta sela chuta chuan tinge kan mon ta sanga ti chuan tian I video khai thli ka nga en tinan ama saber puzai ona chungchang hin ta se puzai on hi kan thlik ta ni khan hemi hi lo lang ta ni hemi phe ka hi helam achung lam ber athalak om na chunga mi pencil lang do hi ei pencil lang do hi kan thlik nga chuan kan ti zo khan helai hnuai hian hei public ti te om ta on ti te om ta ni hei helai hi on ti sir hei dollar sign e sang do lo om hi ta hian kan thlik nga chuan helai mi overlay ads ti ho te hi sponsor cards ti te hi skippable video ads ti te hi mark vek turani he kan mark vek nga chuan helai hian location of video ads ti hi before video pre-roll ti hi mark bok turani ta chimi za chuan hei on monetization helai mi chung hi off ni lo on akan da tu ni ain off turan lawa hei off ani ta kami lo on akan da nga chuan kan be ka nga chuan kan bek le nu khan helai chung sira hian safety lo lang ta ni edit video ti helam dinglam pang kil si bura hian abula hi safety rom ta ta hen kan click anga safety kan click ang chuan chumi ya chuan kha jong khan ri pot ta se monetize tan chu kan lo shita amai ro chu monetize tur hian subscriber hi sang khatal le nga ya ti chuan watch hour kha sangli darkar sangli angai bokani chumi hun chung chu nga ve nga ya chumi nuwa chuan kan video kha monetize thei alo ni do na monetize thei kan ti po khanin monetize tur khan YouTube lamina an lo pom na kha alngai ve chu kar khatling lo vel hi nga ve nga ya ni chung chu heng video siam thar tele YouTuber ni tur mek te tan apoi mo do na wangin mitam takin ti chuak to ma se kan ron ti chuak thar ve le ani lo chang kai pui nge kan be sei tlet ani in zawa in du sakna kal han chiwa khonga in kan channel hi min lo subscribe saka min lo share saka min lo like comment dem lo pek sak le theu turin khonga ina karon nge ne in zawa in hun man nuam vek ule